Helai hi tui ri hiau thlang a kal thlak zel kha ania tah hianin boating a tih theih a hei lawng te pawh a awm a mahse lawng khalh tu te hi an awm lo a mawni a chuvang chuan ka lo kalna lam saw lamah sawn ka let leh ang a chuan hemi hi a kal thla zel a vantawng khawhthla ah khan kal ta a ni. Duh ai ai thui kha hei kan lawng hian kan kar pawk pawk lo chauh a nih chu. Lawng hi pahnih a awm a, Pu Lalduhawma oh Pu Lalduhawma pek a nih hi fel thei hnup hnup a nia Chief Minister te pawh lem ni maithei a ni umm. Chuan ka haw chho leh mai ang a, tui ri hiau ah khanin kan pa ten min lo nghak sia, an ni chu an lo kal ve peih lo va, hei hetiang lai vel hi a kalna kha a ni ta, kawng tum te reuh te te ang hi a awm a, chuan duh chuanin tiang kawng tum te hi mi rama an tih dan ang hian. Hei aia tlem a nice deuh hlekin an enge ni a originality paibo chuang si lo khan han ti sela chuan helai hianin aw hei hemi inchhungah te hian safety jacket te kha a awm a chuan tah hian hei P_H_E ho hian tui te. Tuizem te an siam a tanky te inbual in te tiang chuan an dah a ni ka hah tawh ang reng ve lutuk a nih chu aw saw lai mi te saw life jacket vel an dah na kha a ni ta a chuan light sawn saw suspension bridge te kha an siam a. Hmanah chuanin hei saw ral lehlam a kal nan sawn a thei mai ni awm tak a ni a mahse tunah chuan ka zawh ngam lo a thir te kha tui ek tawh a tlak dup kha a hlauhawm a tui hleuh ka thiam bawk si lova tichuan khu khulai khu tui ri huau falls atanga tia tui lo luang thla zel ni chin a khulai lawng awmna kha a lo ni ta a nih chu. Chuan tunah chuanin ramhnuai nuam lutuk hei hahthlak viau mahse a boruak thiang em em angah khan ka haw leh mek a umm a then lai te chu te ve ang reng lutuk hman a va thuampui kan kalna kawng te pawh kha a ang deuh ro va chuan hei kawng sirah hian thing zung te khatia han ban theih hian han in vawn ngheh na tur kha a awm a ni. Vawi tam tak hi ka kal ve tawh a helai tui ri hiau ah hian maw a khup ah tak hian hei khup a ang vel tuk khup ah tak hian kan man ange.